karil rame wangin kan pu petrika fanu zilai ti tra award don churang kyan chu kalo ena chuanin a thakop ma he thir te thi te le kha te chuan hei chandan nen kan thu rin hal ra thilan te kan lan ri chuan kulai khwani kan motor ka da e a thania anung chuanin zana chuanin ka relax atianin kha si zai te kangai thlam mai mai zela nom bati va thelu to ni ti chuan karil rame wangin tu ka chuan lekha ka donga lekha in tila lem je kani rt art in a minloji asa kani ka mel lem ke malem chuan kan tina ei tura mangmo ka tia chuanin anti khanin o me hei homalam purun te mato te tia chuan kan akam brasa hei chen the na luthum hum zela सारा पंचायत आ गया ni hian min ngai ve theilu to ka chung ka chen te canteen manager ten ni wangin zana canteen manage turun kan chuak thina som hei te kan valea u hian mi ngai na ka ti to kha hei kan in nei tu te ui ni a chuan an ui kalom ta ka chuanin thingpui le ei tur te meron chap sak thina ni chuan ho turin kan buat se hemi tum hianin asira son kawa zunga mi pakadin hei aron tia min o mak tlan zela ba sa chuan ka tlan lu ta ka ho tlang ta ni silong lam panin ego hatia kong puyan lo siam me ka hei helaya om hi bangem lo dinge kong ania sang em mai ni chuanin kan chol thin na raja para ante hei go ti le tura in kar ani nom em matilai munai hanin kan chol thina a kong zat ve velania chuanin notice hotel antia chumia chuanin ke main chok of a thina ni in kalpui kan epon ka hroi zela chan zela mun in hong hei theng thu nuama tiang hi ke thil e nan chuanin nuam ka ti berani chuta po chon apona kawa apon nai bera kawa e thin hei letling dewin lo mani chuanin kha siram han thlen hi chuan riat em hei aron hring dup mai ni kalung atileng thei kalung alen hen karil hi tam thina mase chok ei khamchia helai hi khoilai nge ni ta kan notice circle office ka kalna chan ber pon ya kan puten meeting turin min tira an rem chan lo vain ka vakal ve ngota auditor ho ten lo thu a ti chuanin kan pu ber notice pum pe ho to pa ber te pan lo ma kan ril tram wang ei tur menon pe pui khop mai ka ya chuan refreshment committee a chuan committee refreshment chuan la pui berang ma ro chu tui lem lo hei India flag row pui lian lu tu kan lo tar modom ka ti khom chuan committee turun ki la chu mi tuma chuan biscuit chau mi lo pe to chuan karil tram wang ka ho a ka pa te kan ute an lo oma chuanin khasi dora chu zaman alan lo tura akan lo da palan in khazam kha chu zam langa hei khasi cho ni ti chuan police bazar kan vakala thomno azo to wangin ke kor kavalaya chuanin hei futuin lo neya futui hi tui ka tilu to ka shilong han lo om ngai lo wa ma ro chu chuna lo om to hei chinami to kan ya fleck khan karil ti tame wangin uma mi te na thil ei turin kan vakala chuanin wai kan e wai hi tura om velo ka mungai lo ka chuan ka pa te u na wan ni an pathum hian ama tiamin le tianin electronic workshop ma zana ka thian te non lenga ka thian te han ti mai la in leng nó tiền tung tới kiện hạt à ka ta kan fel khom mai hei ka du zong takanon kenga no hi chu kan tanin ka ria chuanin benan fair takin a thlia hetiang in thil in ho ra ra hian a thli tu hin poimo em an thli fair hle turania a thlei big nei lo du sak big nei lo an ni turani i chuanin a se me tur avom lo ve kan tia wai bok chu kan an bol le a tui na thaka abang nem bok minga te so ma te panon luta ani ei turim hin tha thina ral atang po hianin nula pon thaboka mi chuan moya ka tia ka lo chi bai ve hloma coca-cola an hei mingan typewriter su ha ma hi su ma ma zo ki an chu mo ti mai turin alo mong khom mai min hi mi lo mong takani chuan an lenga anom tarenga ti chuan an hota dar som pani an ho tur te an ho tur te an ho mai thin lova an ho reng be an ho char ka ti me
amaro chu kalom ve thawa tian mi rongai poi monong kalwa tu ka jong ril tram van ka win khoma anti mi nen dor lo hong me ka biakin ka ngai em chu tian ngai te ten lo ma te so mate ni jana ron leng te jinga mi bok khania kal thian re takamu do lo robata lo boka Pikachu. Ai, chol ni te ni se hai mi chu ka da thu bu dei so. Asat ni kan lom ni. Oh, oh. Kaya loot vek don ni mo so. ai nursing zir hawan ni hai nula bo man chung ni te motor ni Nge kha. an fel khop plat pokola pui hang he ni fel takan ni Pakwa ve lan ning ka. te chuan in zai pol hazir na te ka vatel ve a te chuan lazir chuan rel ti tra me wangin thingpuin lo sema Sweet milk. thingpui sen hi chu ke chu thingpui ka ngai vak lo a pathum ei tur ne chu wang chuan thingpui in tura min som in lo amani chuan chu hria ta thain ka hria i tin i KTP Sports World Cup pate rang kala ani hi mizo tlangwal tak tak ani Try mo ya. Thầu chứ mà. Thầu dây là cái rồng xanh mà. Thầu đua rồng cái lần đầu. Quay nó rồng cái gì gì. Daniela po ril trama M1 tin yang he apel chapin an lo e tira chuan ko than zai pola chuan ka zai vel ta lem lo video ka lo cover e chuan ban kan ril trama wangin vai dora Kore. e tur kan va zonga an lo ne nge boka e tur dorang hi wangin fadi te robata te ubong te soda minga te kanaw martin te minga bok te soma le thau te andrew te anni long benate muan zola te dan tia helai zo din ani baka zdia fel khop mai hey note ne kham lo an mani hey zam hote a he robata kangai hlom khop mai ubong ate kianin rei tak kanin mulowa maro chu kan ho hi chuanin angai ang bok kianin kanin kom ga thina How did you practice? How did you practice this? I was. My mother said, don't you do. And I But say, I wanted to do. So I cried. And my mother said, you do. mi pa in kom mi pa thian hi chu kan makang renga tianin kanin kalbo sana idam mo poi kanin chuan lo kanin huwa kanin kom le mai min va bengai lo ve pai kan dingai lo wa te kanin kom le vek thawa amak veng ram kham mai mi pa kom hi hei nulan nge ni chu Zuali hi. Sangi so. Rini ania. Hey jama. Zam zarda. le nula chelo tak tak kan ne ma ro chu kan tlangwal te he ti mai hin nia abe don thak thai khop mai Superman là phép. Đồng đấy được không? Người le. Superman. Đấy, cái mình để cho đó. Dạ, Superman. Nó để ăn Superman. Superman à? Ồ, đấy, đồng đấy. La karu. Khai loin chi bai la. Khai kho trăng nge. Not van lai phai chuan. Hei khoi trăng khoi khoang nge. Not van lai phai hei hi. Lung le khwa lang ni le. Driver ni emo ka ti chewa. Hey driver nang en khoang nge kapu. Thing lun driver kha. Khai la karu. ai uno kan khela chak don ne anga abi khop mai ton ril tram me wang video su top